Oh guys, chubai ba ko kalau le ya. Masa berat tuan tulai karen ti mai ya. E price action hian tapot tila chuan enge kan soi ho dong. Daily kan nen chuan kan mong hian price range ha kan om me kan itro. Hemi range hi eng tika tang nge intran. September thapum puyang vel kan range ha August thatop lam 21 chho vel atang khan price khan momentum nei lu tuk lo ni movement ka tro kami ha enge range khata ha na bounce chumi chu kan nei ta ni khami ni wang khan ke zo swing trader ga ni daily 4 hour 1 hour khang ho kan ena wang han khang han trade lak tur thamom lo ni tro price a chawa ron le ta chu wang chuan tournament khelai te ani bok ne khama ha trade kan lu tu lo ta chuan tu nine price hi interesting a kan hmu hian daily a liquidity mo hemi sell side liquidity zona kan noma tro a break a zona break full theilawa reversal kan mu don nge hei rain cha kan lom ni chuan zon tuna tak hi zon trade kamel lutuk hri lo mo hemi price range hi zo se chuan range hi a zo chuan direction thar te a awm ko be se a chumi chu diak so hian tu hnai kan hmu tha hnai ka ringa weekly a kan en hian hemi a equal loss kan nei hi first a setro reaction kan nei a chuan higher a reverse so lawa chuan kan hmu ang hian kar khat kar ni kar thum karli chu ani hi karli te tom mai doji candle kan hui mo hemi hian enter jo consolidation karli te me mai om ta chon tunai nenge kan be sai the kan ni chuan se liquidity kan la eng pool bag emoni chu ka be sai da ni tro chuan weekly a hian market structure kan en anga eng tinge pool bag theina area so khan en phodang par sa chuan lower high ni lower low siam a tro ta retracement kan nei a chuan hemi hemi lower high le hemi lower low kar 50% nge khami kha chu Fibonacci te in man du dan hei strong high ta hei strong low mo weekly milin ni chuan 50% le hemi golden area zone in kha hain du nge kha chu in thu ni se amma sabera chuan areas nei kan en phodang first a chuan heta hian support kan nei tro chumi chu kan support chu reverse kan support chu enge aron chho chuan resistance a chang the chuan hemi area hi a thlen chho a be sei ta ni tuna hian chu weekly a low ni boka 4 hour a khen bonga 4 hour a buy opportunity chuan buy opportunity ka mu chho thei to don ti da mo chu ka swing for a support lo fe thiam la swing for support chen ta chuan a sales zonga kan kha don chuan kha po kan hak thei mo ma se dule sales zonga kan kha don chuan mo rei deuh te po kha di thei ta chuan e chuan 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 hemi a sales zonga kan kha don ningot kha chuan opportunity tam tak kha kan miss thei ta mo khami buy opportunity kan ne ha chuan euro USD apo same mo mà sẽ điếc xuôi ngin cái tài liệu đi tiếng khan lắm là euro USD zone hemi area te phi kan en phe zone en zoom long à hemi area kan hemi le khi en ta putila first of all euro USD hian pull back a tro higher high sima chuan hemi le khi kan nei ta ni hemi le create tu a poem fair value gap kan nei ta chuan inge price ha chumi zone kan hmu le tu kan ti chuan fair value gap a create a tro fair value gap a ro pull back a chuan hemi swing high a hian kan hmu hian a break lo in tro swing high poi break lo liquidity la chumi chuan enge min hmu ting ani chuan first sign of reversal mo reversal om don ti ani chuan kan 4 hour a kan en le 4 hour a po kan ena hi weekly a break na khan ta ni a break a tro a han break a chuan kan hmu hi sell off kan nei a break kan tum le a break kan tum le a break lo a break kan tum le a sell off kan nei a chuan chumi chuan em pe market structure break petani tro hemi higher low nung ber hi
kong ya alone nung ber hemi ai structure chu break ani mo chumi nam nen dia chu sell opportunity in jina ka soyang khan diak soya for a wara buy opportunity zon thei to a zon thei na chan som jong ka zong ka tiang khan to nai sell opportunity zon na chan som to ma se market structure hian ka du angin enge ka trade thin dan anga setup min pek la jong ka trade kher la wang tu na po yen for a wara po hemi a po hian kan mungen hei supply kan nei tan tro hemi supply kan nei hi ka sell off kher ka sell off kher la mo sell opportunity a pa ka hlo chan chu hemi hei hian hemi sell off hian indicate chu nge kan ti chon e seller an tama price chaka ti na in ta chon hemi loi kan break lo ta ni mo kha kha chu du le intiran kan trade da nei dang lawa then khatin wona wa chon trade cha point mu mai thai ba se khang ka chu eng point ta se tuna for a wara euro usd po kan trade don chong kan bias to chu sales mo chuan dxy bullish ani khami te ha ron soi I re re lu to kaya le price a consolidate eng ma soi tur ba om chong lawa kan hmu hian euro usd po draw hemi a last push zoi chuan hei consolidation heng ti nge 19 September euro USD ta ki chu a price claim in movement of zo kan hmong in tek soi pe chu consolidate na zal mo chuan gold po higher price action kan ne ya hey last fair value gap ne tra pull back a chuan khoi kan area of area pull back le theina hi 25 zone hi ma om lo le interesting không ấy gold po mo heta fair value gap kan ne fair value gap ni demand kan ne by opportunity om kan en hanam tuna first 1 hour I don't have market structure change mo and lai mani se by a buy thei don e gold po by opportunity mo emi stop loss emi low in cover a swing opportunity mà se first kherang hai lo chan chu kan mong hian diak so ya buy opportunity a om hmel kan ti gold ta om hmel ve box se kha han I clear price section mo ka be sei dan zon 26 2600 chau hi rong kai ka ring ma zo andang chu kan en lawang boka bitcoin an en chin bitcoin po health trend kan hmu mai khop mai thei area buy na zone to ka ti han ni 54k plus 10 yen ni hei zang 720%. Ethereum po Ethereum hi tang rei to khop mai 24 aga ba ya mi ve la hian khong e ke Ethereum by na lo so be zang a hem inverse ai ka ba ya ta hian ni ka ba ai stop loss ni tu na pe jon minus 2% vel zen ha gong Ethereum pe ju trade anga trade to tak ani lo ta han ka da top dai sem khan zong khan deu mai peace